ole tuna chuanin this garampul tuna games la re me mai atrick hek dan kan lozir don ani ole tuna chuanin idis garampul kha kan lo trick ta hetiang hianin aban kha itrikan chuan alo seyanga lu anuam ma chuan chuanin ilo download anga ilo hmang ve don ania chuan ka channel hi min subscribe sakla kalom hi awang ole tuna chuanin ka ti dana piang ani lo tinga chroma ilu tanga play store a amlo wangin chuanin i search i type anga i type tur kha lulu box sang ni som ni ania chuanin i type zo huna khan heta hianin i search don ni i search anga chuanin ka ko na hianin lulu box application for android download tia hianin ilu don ni chuanin tikhan lo amanga free download tia hianin ilut lenga chuanin tikhan lo lang lenga download the application tia hianin ilut le don ani yang lo langa chuan download imhetanga chuanin tikhan in download a tikhanin alo lang to i download zo to a chuanin ama khanin ilu don ani lulu box ta hian ilu don ani chuan accept imhetanga chuanin tikhan lo omanga application rang biogo ti te korampul enge PUBG Mobile Legend Clash of Clans mini ti te heng ho te po hi athe veka ma se khang heng ho chu adanga tia lo khek taila neo korampul hen kan lu danga chuanin play na wa hianin ilu le don ani